Mizo hi hrim hrimin ih mithi kan hmelhriat vak loh pawh hila deuh pawh i va kal ila kan la inhat avangin kan mittui tla ve pawp pawp mai a ni. Kha mite tho kha politician ten min hmang tangkai a, thusawi thiam takah khanin an thusawi kha dik ngei a ni tih ngaihtuah lo rationally dominant ni loin emotionally khan an thusawi kha min kaihruai a. A dik chiah lo kan ngaihpawh kan vote leh duak maw tih tur a ni ta. Ni 12 erawh kha chuanin kha a hma kan nihna value aia a let thum dawn khan a rawn pung chho leh ta lawi a. Stock market hi chu investment hi chu engkim hian a nghawng entir a, engkim hian a nghawng a ni ta. Hna hniam te ka thawk ve a, a hma khan a area tlem zawng te kan nei a, hna te khan invest bawk si a, a beidawn thlak khawp mai a, kan nei ve zawng zawng kha a tla a. Peipung podcast ah kan lo lawm leh vek a chu. Tuna kan podcast ah chuan hei ka bula thu hi in hre vek tawng a, Pu James LT Thanga, Associate Professor, MZU Economics Department ami a ni a. Zainah hei hun kan hmang ho thei hlauh mai a, kan lawm khawp mai a keini peipung ho chu. Hei a thlang ami chu kan hre vek tawng a, Huxley L Colney CEO peipung a ni a, kei hi Johnny Pachuau COO peipung ka ni a. Zainah chuan hei Sir James a te nei hian ka rawn ti ti bawrh bawrh dawn a, ka rawn sawi bawrh bawrh dawn a. Kan topic turah chuan stock market hi Mizo te tan hian a lo him reng em, a lo ti chi ve reng em tih kha kan sawi ho dawn a. Ah hei Sir James a hian experience tha lutuk mai a lo nei a, zainah hian kan topic tur hi a ngaihnawm dawn a ni. A hmasain Sir James a hi introduction rawn nei sela, inhmelhriat tirna rawn nei sela, ah eng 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 chin nge lehkha a zir tih te tiang te kha hun thawl deuh pe ila tha awm e aw mahse kan sawm ange. Umm ka lawm e. Ah zanin ah hei leng duhawm tak in rawn neih kan nei cheu a kan lawm tak zet a. Ih kei hi Doctor James LT Thanga ka ni MZU Economics Department ah khuan Associate Professor hna ka thawk mek a. Zirna lamah hianin MA Eco Nehu atangin ka pass a, Post Graduate Diploma in Statistics ah hianin Nehu atangin ka zo a, tin MBA Finance hi Mizoram University atangin ka zo a, tin PhD hi Mizoram University atangin ka zo leh a, tin hemi bakah hian certificate course chi hrang hrang hi ih pali dang ka zo bawk a, a vaiin ka sawi ta lo bawk. sawi ta lo ila chungte chu ih keima ih background keima self introduction ah chuan ni se ta tuikual ah hianin tuikual south ah chhungkua in kan cheng a nitin in MZU lamah ka kal thin a ni. Umm a lawm awm e tizawng kha a ni maw? Umm. Aw tunah chuan hei Pu James a hi stock market hemi financial market hi experience na lo rei tawh khawp mai a, engtiang takin nge a tui chhoh dana kha han sawi hmasa phawt sela chumi hnuah chuan khan ti ti bawrh bawrh dawn a ni, sawi nghal bawrh bawrh mai nang. Stock market hi ka hriatna hi rei tawh reng a, MA kan zirlai sanghnih pathum sanghnih pali chho daih tawhah khan ka hre tawh a, ka hmelhriat tawh a, kan professor econometrics a kan professor hi tiang lampang ti thin a nia. Khati lai chuanin tun anga online a han hmuh theih hi la awm lo a. Kan hriat tih chu telegraph kha chanchin buah khan an rawn chhuah thin a, stock performance kha kha ih kan chhu chhuak thin a, ka pui thin a. Tin ih econometric model te khan kan han forecast vel thin a. A awmzia tak chu la hre thuk lo mai la, atang khan ka hria a. Chuanin hna te kan lo nei a, ih hna kan han thawh ve te a hna lian pawh kan kan bul tan a hrang hrang kan thawh tang khanin ih a tul zia hi ka hre chho tan a tin zirna lamah kan zir zel a finance lampang te kan han zir chho tak zel ah chuanin M_B_A te kan zir phei chuanin a pawimawhna hi kan hre chho zel a tunah chuanin a professional chu ka inti lo anga a investment hi chu ka ti rei ve tawh reng a sanghnih pariat chho tang pawh khanin sanghnih pariat chho vel tang khan chhungkua hi chuanin kan buaipui ve viau tawh a chhungin in buaipui ni maw keimah hian ka ti ti heni avang hianin chhungten an hria a ti ti na lamah chhung i chhungte ho hian an e an hre khawp mai aw or chu sanghnih pariat financial crisis kha a awm a I khati lai kha chuan Mizoram atangin online a han trade theih kha ni lo midang kal tlang a i kan tih a ni a Silchar ah i agent kan nei ta. Chu chuanin min rawn ti a lehkha te kan inthawn a ni mai a kan tih theih kha chu. Chu chu marawh chu kan monitor ve reng a financial crisis khanin min dah zero hneh hle mai a chu chu a beidawn thlak khawp mai a kan nei ve zawng zawng kha a tla a tin i six pay ah khan hna hniam te ka thawk ve a a hma khan a area tlem zawng te kan nei a hna te khan invest bawk si a a tla thla nasa khawp mai a ih marawh chu keimah hianin rational deuhin ngaihtuahna fim tak hi ka nei reng a. Engtik ni emaw chuan tho leh dawn a ni tih ka ngaihtuah a. Chu chu 2020 erawh kha chuanin a hma kan nihna value aia a let thum dawn khan a rawn pung chho leh ta lawi a. Ka kha i kan ti fuh ang reng a, chu chu i ka tih chhoh tan chu nia. Tichuan i kan han kal chho a, research lamah te kan han in focus deuh lehkhabu te kan ziak a. Kum hnih khat chu 2022 23 vel kha chu ka ti lutuk lo a. 14 15 chho tang kha chuan ka ti chho ve viau a, 16 17 18 vel te phei kha chuan thawk khat lai phei kha chuan day trading ka ti ve a. Chu chu keimah hian ka principle hian a duh miah lo a, ti ve miah suh tih hi ka inhrilh reng a. A chhan chu a risk a khatiang a tel kha I ka ti ve a profit te chu ka siam ve a amaherawh chu hlep leh hloh kha a in correct nasa lutuk a a changin up a a in correct a correction a na si a tin ka nun zawng zawng hi a distract ka nei min kai vawikhat chu function na ka tel a function na kan awm lai khanin position ka la tawh sia breakout a awm a pakhatah hian breakout ka hmu si a position ka la a function ka I_N_P_R hall ah ih function ah ka awm a signal tha lo sia position ka lak kha ka thinlung kha kha lamah ringawt khan a awm a khami tlai khan e hei chu ka tih ve tur ni lo ka hma lam hun hi ih a ti chhe vek ang ka system pangngai a let leh ang fundamental ah ih keini chu economist kan nia economic hmathlir hi thlir ila ih fundamental takin ngaihtuah leh ila. I emotional kha lo khawih buai ve ni maw? Chuvang chuan kha khan min beng harh a, ka chan ve nial in ka hria a, min beng harh a, bul ka tan leh a. Chu regular tak ka ka tih hi chu 2015 hnu lam regular tak tih ila, a hma kha chuan position kan la tawp a, company 14 15 velah khanin kan in diversify ve a phak tawkin maw. Kha kha awm tawp mai ni. Kan monitor ve tawp a performance kha. Investment tak tak thinlung a nih chu long term investment. Khami hnu khan chu kan tih leh hnu khanin day te kha kan awt a option F&O te kha kan ti ve a. Duhamna a nih chu. Mahse a hlawk tawk lo. Tih thut kha tla thut khan a veng tho a. A paih chhe leh zel a. Chuvang chuanin ka strategy ngai a lut ang ka ti a. Takhan zawhna ka nei a, Haksan zawhna nei chuan rawn zawn ve sela. Kha taka zawhna chu Sanghnih pariat khan financial crisis kha thleng ta, market kha tla vak ta. Khata i fak awm ka tihna chu khami a tla rawn recover leh tur i hmuh lawkna khawi atangin nge i hriat aw khawi atangin nge i hriat lai tak khami kha. Keini chu kan panic ta, keini chu kan panic ta 20 18 Panic na ang nge kan la tel lo. A ai ka ti zawk chu 20 18 khan long term capital gain tax vang khan keini pawh kan che ve tho ta a ni. Tah tak chu kan emotional ta a ni keini chu kan hlau tawh lutuk ta kan vawi khat hriatna a nia market tla kha mahse khami 20 8 laia khatiang rilru i put theihna chhan kha eng nge eng nge i chhiar eng nge i tinge i hriat tih lai kha kan zawt Kei hi chuanin Indian Indian investor hi ih kan stock market movement hrim hrim hi a reality ai mah mah hian emotionally hian emotion hian a drive nasa lutuk a ni. Indian investor ho hi phur hlut nei hlauhthawn thut nei kan nia. Ih han ngaihtuah ta ila kan chhiar ve thin a khatilai lai khan phai lam news te economics news lampang hi chu ka ngaihven sa a ni ta. Khangah khanin India kha kha financial crisis khan a dik tak chuan min su vak lo. Chhan chu kan capital market hi kha tih hun lai tun ai daih in khawvel lakah hian a la inhawng lo. Khatia kan lo panic ve vak kha hlauhthawnna mai mai kan emotion bias mai mai kha a ni tih kha kei chuanin ka zu hria. Mar chu kan thawh chhuah ve kan khawl ve khatia an tla dawt mai kha chu a na ve ngang ngang khawp mai a. Mar chu kha khanin min drive a i square off miah lovin keng tlang ang tih khanin i thutlukna ka siam a i tunah pawh hian an la ni reng a i Indian ka hmuh dan dik takah chuan Indian stock market investor reng reng hi participant hrim hrim hi i emotional a ni tawp in ka hria emotionally hianin i min drive nasa lutuk a thil reng rengah hian thil eng emaw hlekah kan ti vak a entir nan election day kha in enta election result puan ni kha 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 awmze nei miah lo stock in up vak a ni ta kha thil kha thil a thlak lutuk a ni tawp a ni chu chu Indian investor style hi helaia Mizo laia trader lo awm tam tak nangmahni keini kan nia intiang chi pawh kha nangni chauh ni lo India ram pum a investor ho hi kan zia a ni. Kei chu chu lai tak chu in control ka tum ngar ngar. I ka lehkhabu chhiar lai ka chhiar zo a hmahni ka zin ka huti kal haw em. Hei inchhiar tawhin ka ring a Chetan Bhagat a ziak hi 11 Rules of Life tih ah hian emotionally dominant person leh rationally dominant person hi a awm a ni. A ti ang maw? Chu chu emotionally dominant hi chu investment ah hian keimah hmuh danah chuanin an hlawhtling vak lo ang. Mahse emotionally hi chuan kan engemaw chu kan emotion chu awm ve tur a ni. Mi khawngaihna te, lungngaihna te engkim mihring kan marawh chu rationally dominant. Hei chi tih hian hei vang vanga lo thleng nge hei ka tih chuan hei chuti chu ni dawn a, enge tul kher na hei la in control hret angai lo mi tih ngaihdan kha ih rationally dominant ni zawk ila chu chu investor tan chuanin hlawhtlinna tur atan chuan a tha ka ti. Chulai tak chu sir a pawimawh ka ti nasa chuan nangmah pawn entirna khami kha ih emotional drive hi awmzia a awm vak lo a ni tawh financial market anga kalpui tur hi chuan. Hei tunlai hian ngaihtuah ta ila auto sector hi a tla hniam a ni auto stock hi a tla hniam vak mai a ni. Chu chu engvang nge tih kha a fundamental en kha chuanin ih chutia zu hmuh chhuah mai tur kha a awm chiah lo a ni. A hma chuanin chip market kha tlemin backlog a awm tak ta. Khami kha tunah chuan awm pawh hriat lo a, a rawn tla hniam dawi dawi a ni. Tam tak chuan an an sawt ta then an an exit a, an position kha tin mutual fund a stock scheme lampang stock ka tih auto scheme lampang lo invest ho pawn beidawng ta. Hetiang te hi chu investment ah chuan a cycle a ni ve a ni. Up a awm vak hi chuanin emotional drive ina emotionally ina min drive up vak hi chuanin emotionally vek ina min paih thlak vak hi a awm dawn hrim hrim tih hi hriat tur a ni ta stock investment ah hi chuan kha kha ih kan hriat thiam angai. Khami ina nge niang a hrut nge niang a a a kaihhruai a a hrut nge niang a chil a chil rual tawh mihring ti teh ang kha mi te tan khanin ni angai helai kha. Hei kei pawh hi kan kan sawi mai ang a hei Sir Hux-a hian min zirtir a maw kei pawh hi Huxley hian min zirtir vek hi nia. Kan zirtir chuan ka la hriat reng chu emotional control ber kha mi kha eh min zirtir ber kha a ni ta kan zir ber a ni pawn a zir ber a ni ta emotional control mawlh ber kha a kha pawimawh lutuk a. Tunei rawn sawi ang khan emotional hi chu awm lo thei lo a marawh chu control thei a khami control ber kha har a ni mai ta a. Hei ka thupui reng hi chu hrim hrim ah chuan kei chuan tun thleng hian mi an phur viau tawh hi chuan chhuah tur a ni a ni deuh a mi an hlauhthawn viau lai hianin enter tur a ni mahse kan enter na erawh chu rational takin kan thlir ang entirnan Company pakhat Z Airways kha entir nan 2017 18 vela a chak viau mai a ni. Mi an phur em em a. Ih helaia Mizo zinga ti hmasa ti ve deuh ho pawh kha ih min zawt an awm a tih ching ang tia. Kei chuan ka exit e ka ti a. A in a kang tawh lutuk ka ti a. Chu chu tin ang corporate management te kha chu kan va hre vek lo a, rinhlelna chu ka nei a, a bul pakhat chu a nia. Amaherawhchu chu mi an phur tawh viau hi chuan chhuah a hun tlangpui a ni. Mizo ina kan lo phur tawh phei chuan lo tlai tawh tawh hetah lo awm tawh thin a tawh a ni tlangpui tawh haks a rawn phur tawh hi chuan sang tawh lutuk a ni mai. Hei nia sir sir in sawi deuh khan sir sir James a sawi deuh khan emotional drive hei trading psychology ang te pawh khan theih tawk in khan en ve na ah chuan eh Trading psychology up fear of missing out an ti ang deuh chho char char khami miss hlau maw sang lai wa um tan a hlawk hlawk lo hlau vel kha khati lo zawng chiah pawh khan emotion khan min drive sual ve thei tho a company stock pakhat khat tla vak mai ni buy low sell high tih principle kha alo alo pass out ve tawh sia takhan a low tawh e tia lei a ala low zel sia a lei lei khatiang kha a company dik tak kha zuk englo dik ta fundamental chu hre tawh si lo khan buy low tum khan maw don't catch falling knife an tih ang deuh a aw a um ta ngar ngar thin a khatiang kha a awm thei tin Mizo hrim hrim hi ih emotionally hian kan strong lo ve emotion kan ti fo a kan hrethiam tho tur angai a kan lungkuai thinlung kan lungkuai aniang Hetiang a thil an lungngaih thut te, hlim thut te, phur thut kha tiang kha emotion chu a ni ta. Tikhan kan sawi fiang a, Mizo hi hrim hrimin ih mithi kan hmelhriat vak loh pawh hila deuh pawh i va kal ila, kan la inhat avangin kan mitui tla ve pawp pawp mai a ni. Kha mite tho kha politician ten min hmang tangkai a, thusawi thiam takah khanin an thusawi kha dik ngei a ni tih ngaihtuah lo rationally dominant ni loin emotionally khan an thusawi kha min kaihruai a. A dik chiah lo kan ngaih pawh kan vote leh duak emaw tih tur a ni ta. Chu stock market ah pawh khan kha tho ka investment ah chuan a ni tho tho a. Chu chu ka lo hmuh dan a ni pakhat a. Kan fimkhur anga investor ni tur hi chuan strong thek thawk khalai ah khanin. Tlai usa khan belh duh chu maw fundamental a kan thiam a ngaihzia kha i khatlai kha in chin khan 2008 financial crisis i experience atang khan. i rawn sawi zuai tawh a, khami kha point eng emaw chhe te nangmahna i a pawimawh i tih kha khawngaih han highlight deuh thin teh a. Fundamental kan tih hianin fundamental analysis stock market investment ah chuan chi hnih a awm ta kan strategy ah hi chuan technical analysis leh fundamental analysis kha a ni ta. Fundamental ah hi chuan a formula tam tak kha inzir a nangni keini inthiam daih ang a, amaherawhchu stock valuation te intrinsic value kha kan va zawn a ngai ta, tuna mi aiin a sang em a hniam em tih kha tuna a hlutna dik tak aiin tuna share price hi a lo sang em tih kha ih a sang a hniam chuanin lei tur tiin a mahse khatiang kha chu a reality chuan ni vak lo a lo sang tawh tlangpui a. Kha kha a nih dan phung a ni vek a, over value ah kan ngai. A lo kal pel tawh thin a tawh. Bik takin Indian stock ho hrim hrim hi chu over value a ngaih a ni ta. A nihna ang formula anga kan chet dawn chuan. Chuvang chuan kei hi chuanin en dana parameter tehna ka neih hi chu pakhat chu balance sheet a ni ta. Corporate balance sheet ah khanin cash flow te kan en ang a, anmahni khanin entirnan corporate company ho reng reng chuan lei ban nei ni stock ah kher ni lo hian stock hi chu investor kar a ni tawh a. I entir nan bond ten lo issue a i bank loan ten lo la ta kha kha rul thei tur khawpin an cash flow kha a tam em tih kha en a ngai a ni. Tin i an leiba an liability side te kha i an balance sheet ah khan ka phak ang tawkin ka read a. Chu chu pakhatna a nia. Tin a pahnihna chuan corporate governance hi a ni ta a ni. An company hi engtin nge in enkawl? Manager hi tum nge ni? Chu chu eng ang mi nge tih hriat hi tha ka ti a. Chu chu engtik hunah nge a thawh? Entir nan Tata chuan Cyrus Mistry awm lai te kan trek kan trek tawh ka ti lai vel kha maw? Khatiang chi ih khatiang chi kha eng ang mi nge ni a profile a kha maw? Entir nan ih insider information a ruk a lo disclose mai duh mi ni tih te maw a va hriat vek thei lo amaherawh chuan track record hi a bik takin mutual fund investor tan phei chuanin a fund manager hi en em em tur a ni ta kha kha ih corporate governance ah khan policy an neih dan te tin sorkar policy nen khanin an hma lam hun hi a inhneh em tih te kha maw khang te kha en a ngai a tunlai te phei chuan hei sanghnih 35 atang chuanin sanghnih 60 ah hianin a net carbon zero kha maw ni kan tum tawh ta chu chu coal coal related a coal hal dur dur a hei company in run ang chi te kha chu tunah chuan la tha em em thei tho a ni mahse kum 20 thlir chuanin a fu tawh lo mai thei ta khatiang chi kha an corporate policy leh an governance kha chu ka te nia mahse chu teh thiam a har a a subject em em a ka va hre vek thei lo va marawh chu mi sawi dan te news a an min news hrang hrang an report dan te an chhungkua an inchhui dan te ah tunlai phei chuan online hian news ah hian engtin nge min an an sawi chhiat tih te pawh hi thlir thei khang te te kha mihring te kha en a tha tin a dawt leh chuanin ka ngaih pawimawh ber a nia economy a nia economy economy hmathlir hi a ni chu chu kan economy thang tur hian khawi nge rawn sut dawn tih hi thlir a ngai a ih entir nan electric vehicle hi tun hma chuan an rawn tih tirh khanin a rawn up viau mai a ni. Chu chu tikhanin electric vehicle a nih dawn chuanin eng nge a dimension hring battery a ni ta a, battery support tur khan innovation tam tak la keng thei tur kha ih sector an la awm leh ta. Tin vehicle a nih dawn chuanin chip a lo ngai ta tun karah chuan tunlaiah chuan khatiang reng reng khanin economy hmathlir kha maw kha kha thlir tel a ngai ka ti a. Kan economy hi hian khawi lam nge hawi dawn. Entir nan kan bullish eng nge niang populist deuhin ih eng lovin ih sorkar budget ah loan ngaihdamna te lo neitute tanpuina te eng emaw tih dawn ni hi chuan tlangpuiin ih consumer eng nge fast moving consumer good te tiang kha a lo dik ta thin a economy kha a rawn keng tel thin a fiscal policy kan tih ang chu. Chu bakah chuanin economy ina long term policy a lo nei ta, national infrastructure pipeline tih a lo tih chuanin infrastructure ah khanin hei tun ngaihtuah loh chuan keimah thinlungah chuan long term ka thlir zel ta. Khami ah chuanin he mite hi an lo lut thei anga tih kha maw? Engtin nan green energy te lo awm a tunlai phei chuan. Khati khanin economy hmathlir hi mahni tawk a rin tih ve ngai ka ti a. Tin a dawt leh chuan global supply chain a hi khawvel i supply chain kal dan a hi leh tariff policy tin a tunah hian America election tur awm mek ta tin an America khu khawvelah chuanin a chet chuanin khawvel market hi che nghal a ni mai a i Republican candidate Donald Trump a chuanin tariff America import zawng zawng a tariff tih san a tum ta anih chuan Indian stock market chu a tlin ni chu tling lo tling ta ang se. Indian stock market chu a tla dawr i tur a rian a ni ta a. Engtin bik takin steel te America hi khawvel thil thar chhuah lei nasa ber te zinga mi a ni tlat a. Kha kan company te an che dawr dawr dawn a. Amaherawhchu ih Kamala i tling a nih erawh chuan Indian stock market khawvel pum stock market hi chuan an cheers dawn tih kha a rin thei ta. Khatiang kha khami ni awm dan tur khatiang chi kha market tan chuanin ih market analyst leh investor tan chuan ih Donald Trump a kha chu a period kha chu a lungchhiat thlak khawp mai. Sangni 60 to 20 kha chu a buaithlak. Ih stability leh predictability awm lo. An thlak thut thut mai a ni. Tariff war kha China nen khan an kalpui nasa bik takin steel metal ah khan kha khan a vawt chhe nasa lutuk ta. Tata Steel te pawh khan an tuar em awm a. Tuar e. Tunah pawh hianin khami India economy pawh kha 2016 demonetization kha chu factor lian tak lian ber a ni ang a, mah chu American factor kha lian a, quarter tin khan kan growth rate kha tla zar zar mai a ni a bul kha chu nia. Chuanin lockdown min suam erawh chu president a inthlak ta, khami tariff war lampang kha an rawn ti ta lo ta. An ram tan chuan a tha ni maithei a, mahse khawvel economy atana an pawimawhna thlir chuanin khatia tih leh mai zawngin Khawvela investor tam tak hi chuanin kan chan leh dawn a ang ta ni chu. A tlin hma tawh tep kha chuan chu eng lo kha ka tan a, Hillary Clinton ka lo that tawh a. Mahse, nia, an ram tan chuan tha mai thei a. Khang kha ni ka thlir ka thlir dan kha a fek fek kha chu awm thei lo marawh chu khatia thlir khan mahse kan thlir khan Khawi company te hi nge ni tih a ni ta a ni. Khami company kha chu luh leh tho ngai a, khami sector khan rawn lut tur entir nan chip te hi chu khawvel awm chungin a buai a englo dawn lo. Kan mamawhna hi a tla hniam dawn tawh lo. Tunah chuanin an hma tun hma chuanin 1940s 19 global financial crisis hmasa lamah te chuan most wanted commodities ah khan gold te diamond te silver te la ni ta. Tunah te chuan a ni tawh lo a, number one chu petroleum a nia. microchip a ni tawh a ni. Chuvang chuanin he mite sector a investment hi chu a chhe tak tak dawn long term tak tak kan thlir a nih chuan khami pawh kan thlir der thiam ka ngai ve ta. Aw sir ka pawt chat lawk cheng a, hei mipui entu hi tam tak hi la hrethiam lo ve tak tak an nia, fundamental analysis tih leh technical analysis kha tawi tein mizo deuhin han hrilhfiah teh. I thiam zawk ang kei nia eng. Company neitu nihna kha kan va lei tihna ania, share kan va lei hian stock market atanga company share kan va lei hian. Chu chu kha company te kha an rin tlak chiah em? Sum thawk chhuak turin an ring rin tlak chiah em? Nakin zelah company neitu nih avang khanin kan hlutna kha pung ve zel dawn em tih va zir chianna kha fundamental analysis chu ni mai a. Chumi tehna chu an sum hmuh dan te, an asset neih te, an thil an ro thil neih zawng zawng te khang ho kha a ni ta a ni. Khang kha va zir chian kha a ni ta. Technical analysis erawh hi chu nitina an company share price, share man punna a chet vel dan atanga leh a volume engzatin nge rawn lei duh a, engzatin nge hral duh khalai vela che vel kha mathematical leh statistical formula a lo analyse a kha i technical analysis tih ka hriat dan thiam dan chu a nia. Chu chu fundamental kha chu a nghet tura a nghet va ngaihthlak va zir chian kha a ni ta. Technical erawh kha chu che reng a nih vangin a risk a awm bik ta a ni. A risk a awmna chhan chu company technical a strong lutuk breakout rawn kang thut tura kan analyse chhuah pawh kha khawi lai emaw khanin an manager pakhat khanin wrong information kha lo feed hlauh se chuan khami minute la la khan tla leh daih dawn a ni. Chuvang chuan hle mai. Technical analyst analysis kha chu i in invest a nih pawn khami risk a kha hriat lawk sa ngai. A fia khawp mai tawh kha in zawhna tam tak kha kan rawn chhang a ni. In hlawk pui hle mai. Tunah kan topic lamah lut ta ilang kan ti ti rei ta bawk a. Stock market hi Mizo te tan hian lo ti chi ve reng em tih kha han sawi ho leh ila tawh rawh. Investment hi pawisa peipun a ni a, pawisa peipun hrim hrim nangni pawh peipung in ni ta. Pawisa peipunna hi chu a center of gravity tak tak hi chu stock market hi a ni. Chuvang chuanin a lut khawm zel a, ih entir nan fixed deposit ah kan han dah ta a, fixed deposit a kan dah chuan emaw tute emaw pawisa kha hnenah khan deposit tha chi te kan han dah ta. A ni tak chuan a kal a kal a. Fund manager a kutah lo awm a, fund manager chuanin a pawisa a va pay pun lehna kha chu stock market ah a ni tlangpui ta. Stock market leh bond ah te tin government security ah te kha a ni ta. Stock market kha a main component chu ni tho tho a, investment a tihna atana tha tak a ni a. Mahse kan hriat tur chu, kan hriat ngei ngei tur chu. Hausak thutna a ni lo tih hi chu hriat tur a ni ta, investment a ni tih kha hriat tur. Investment kan tih hi chuanin kan thian tur chu time hi ni, hun hi ni. Thawk leh khat a hausak ni loin hun a lo rei anga investment hi lo thang anga tih kha a ni ta. Stock market pawh chu ti tho chu a ni ta. Ih tunah Tata company entir nan Cheng za 50 vel a nihna kha la rei vak lo a ni ta ta motors te pawh kha lockdown effect avang khan. Ta kha tunah chuan sangkhat zakua leh sangkhat inkar velah a tet tawh ta a ni. A tirah kha chuan a lei ho kha chu a tla tlang a an hlauh an hlauh ta. Mah chu hun khan nghak ta a ni. Chu chu a ni ta. Chu chu tlangpuiin ih fund manager Mipuite investment pu sum lo la khawm a, bank pawn ni thei ta, bank te hi mipui atangin deposit te an dawng nasa ta. Khan invest leh kha hun khan a rawn ti ta, anmahni te hnena interest pek tur an lo hlawh chhuak a, anmahni hlawh tur a lo awm ta. Chuvang chuan stock market a investment hi Mizo tan hianin ih a tha a, ih thil tha tak a ni tih kha ih kan sawi duh a. Mahse ih hrethiam lo a investor hi chu ih a tha lo a. Tin ih kan la sawi zel tur ang ngai tai la ih hrethiam lo a invest hianin risk a keng tel a ni tih kha hriat a tha. Tikhan a chi ngei chiang em? A chiang khawp mai. Haksa zawhna i nei em? Kan ni chinah khan. Kha lai hausak thut na ni lo tih kha a pawimawh ta a nih chu. Hei stock market hi tunlai thalai bik takin ti mai ta ila I kan nu leh pa te chuan hrethiam lo thalai tan hianin a pawimawh lutuk a nih chu. Inbumna a lo nasa sia. Hausak thutna anga lo kalpui tum kha an inzawrh dan kha lo ni thin ta a nih chu. Hetlai tak hi i keimahni-na a pawimawh kan tihna lai hi ti mai ang maw? Nangmahna eng takin hetlai hausak thutna an pumpelh dan tura i tha i tih chu engtin nge hetlai vel kha i i thlir dan ti mai ang? Pakhatna chuanin Investor kan nih ang thinlung kha ngai ta. Bank fixed deposit a kan dah pawhin bank in min pek let leh ngei ngei kha min tiam a tlat avang khan a deposit value leh interest kha kan nghak mai ni. Chu chu stock market a nih pawh khan thawk leh khat a va neih thut tumna thinlung hi nei lo ila. Chu chu company tha Ih kan va ah kan va invest ang a company tha ni kha chuan company chu thil thar a lo pung zel a an siam chu a lo an hlutna kha a lo pung ve ta zel a khami chhunga gestation a kha nghak ngam ila chu chu ih a ni leh ta pakhatna ah chuan a dawt leh chuanin stock market hi chu company chi hrang hrang share tam tak inzuar a nia. Tin, sector khatah entir nan motor siam chhuak rau rau, car siam chhuak car siam chhuak rau rau ah pawh khan in el vek an ni ta a ni. Tin, airlines ah te pawh a ni ta. Khang ho zing ah tlachhia an awm thei a, kang an awm thei a ni. Kha tlachhia kan invest palh chuanin nghak eng ang mai la kan chan duai thei a ni. Chuvang chuanin risk diversification kha ngai a ni. Risk kha entir nan pakhatah i i pawisa zawng zawng kha company pakhatah i invest tur a ni lo. Chu chu a zau thei ang berah i pakhat a lo tlak chhiat pawh dangin a kangin a rawn dawm tur kha a ni. Khatia risk diversification kha a ngai a. Chu chu i tin thil chi hrang hrang min chumi chu tha Tina zawng tu te hi i awi lo hi a tha bawk a ni. Mahni hian rilru fim hman ngei ngei tur a ni. Pawimawh khawp mai. Sawi tur a tam khawp ang chuan. Aw Sir James kan zawh belh cheng a khatah khan i thil sawi ah khan chhungkua tui a pawimawh zia te titi ho a pawimawh zia te kha kha khalai te kha han tui hnih leh ta che le khalai kha thingpui thingpui te pawh in bawrh bawrh ila tawh pa ber hianin kan tui miau hi chuanin chhungkua ti ti hi chhungkua hi inkawm kan nia keini chhungkua kan inkawm nasa tin office ka haw hianin news round up ka en hrim hrim hi chuan CNBC TV 18 hi ka en ngei ngei a Chu chu a lo tha lo a nih pawh hianin LPS lama helai kan local kan veng a tih hian ka complain rang thin khawp mai a dang hi chu a chhiat pawh hian a channel chhiat pawh hianin ka englo vak lo ih ka ngaihven vak lo a hei chu ka theihnghilh ngai lo a complain nghal a chu chu chumi report chu a chumi stock chu vawiin chu a kang chiam mai a tih te maw hei hi eng emaw trigger leh tih te kha kan tia chawi lai hian a sawi lo theih loh a ni a dang leh chuan pawimawh khawp mai chuanin Chawi lai pawhin sawi mai a. Sawi mai e aw. Tin, mutual fund te hi tha kan ti khawp a keini chu chuan. A chhan chu i hna nei kan nia nitina market kan monitor hman loh bakah calculation te thil kan lo ti reng seng lo a. Mutual fund a manager tha takin a min lo manage sak mai that zia te SIP kal tlanga han invest a hahdam thlak zia. Tin, cost averaging in a entir nan statistics zir ka nia kei chu average hian awmzia chu SIP kha chu a hniam lai a san lai a awm a khatah khan lut reng a average a nih chuan hniam berah khan awm lo a sang berah khan awm lo a khalai power te ah mutual fund te hi chu kan sawi nasa leh zual a stock pawh hi kan sawi nasa a inang deuh reng a kan sahi hai reng mai ni mutual fund sahi hai tih hi kan chhungkua chuan kan thupui ang reng a kan chhungte midang pawh hi kan tih tir nasa kei pawh hianin ih ka buaipui hnem a ni a thiante leh midang pawh hi a ni tho keimahina advice tiak a sawi ber kan nih hi chuanin engtin nge kan tiang tih kha kan tawng atang khan an lo eng lo a a te ber thleng hianin kan fapa tuna kum 13 thleng hianin stocks leh bonds tih te hi hre viau a kum 18 atang chuan invest a tum nasa a ni. Pa berin khatianga i sawi fiah thiam phawt te chuan engtin nge midang te chuan an hrethiam vek dawn a ka sawi tha phawt chu chu pawimawh ka ti. Sir kha khan stress deuh teh pa ber a ngaih ka thlai tak khi maw sir khan stress luh lawk chu keini pawn a hei kan zirtir ah chuanin kan lo thupui ve mai Mizoram ah hian chhungkaw tin atang pakhat tal hian financial i thiam anga literacy i nei ta se tih ang tluk khanin chu keini chhungkaw chuan kan ngaihdan ah hi chuan ih Keimah ngaihdan han sawi hmasa ta ila, keimah ngaihdanah chuanin stock market investment hi hausakna a ni lo tih hi ngawt lo. Tlem te te investment tih hi hausakna a ni ngawt lo. Amaherawhchu chu tlem te te kan investment khan habit min siam a, chu habit chuan min lo tih tir ngar ngar a, chu chuanin ih a lo rei chuanin a lo double a, a lo double na hun dang khami period leh khan compounding effect a lo awm a, kum 12 lo thlen tawh phei chuan keimah chhut danah phei chuanin a explode tawh a ni, a puak tawh a ni kan deposit hrim hrim hi. Ka kha ih investment hrim hrim hi naupan tet atanga tih tur a nia, chu chu naupan lai atanga ih inzirtir hi tha a, naupang te atanga tih hma hi tha a. Tin, Mizo pa tam tak kan han pension a, ih investment tha taka kan ngaih in han lei ringawt te in han sak ringawt te hi a lo fuh chiah vek lo a ni. Chenna in kan duh a Mizo pa thinlungah chuan amaherawh chu in kan sakna sen so hi chhut ila kei chu rational deuh mai ka nia in kan luah te kan luah te pawh kan chhut an sen so zawng zawng chhut in khami hmu tur khan a hun tur kha engzat nge nen a rei dawn lutuk a ni a rei lutuk a chhung khan tin khami chhung khan lo dam lo ta ila ka life cycle kha a tawp lam a lo ni tawh a kum 60 ka pelh tawh chuan mamawhna dam lohna a lo nei thut ta ila, pawisa chan tir dawn ila transaction cost a sang lutuk a hau tak lutuk a, chu chu minimum necessity tak tak kha kan nei tawh anih kha chuanin ih kan mamawh tur kan in dah fel tawh anih chuan pension tawh hnu te phei chuanin investment lamah hian kalpui tur a nia. Amaherawh chu stock ah te chuanin ih advisor nakinah hun remchangah te pawh a lo awm a kum bia a in advise dan amaherawh chu fixed income security tha tak tak a awm a, upat lamah hi chuanin ih Khatia investment thar ti tawh lo va, investment ka tih chuanin in sak te, motor han lei te, ram han lei tih te ai khanin khati lam hawi kha Mizo hian kan intih tih hmuh hi a tha ka ti. Chu chu sir i suggest deuh ah chuan hemi ah income ti mai keimahni tiang asset pui pui a ti tawh lovin keimahni tana hlawkna i rawn luang thei tur rawn luang lut thei tur ang zeuh hei i asset ah pawh hei entir nan income income in pe thei tur ang zawnga i sawi na deuh regular income kha entir nan infrastructure bond te awm a tin RBI in government security a zuar reng a kan lei thei vek a Tin, i company hrang hrang i pawn hi awm vek a ni. Chu chu a him leh him lo min teh sak tu agency rating agency an awm vek a. An rate an rate an rating a kha en mai tur a nia. A that kha chuan secure an tih kha chuanin a pawi miah lo va. Kan invest anga kum khatah vawi hnih te interest a lo awm a. Tikhan khatia tih kha kan sum hlawm a kha i kum sawm kum 20 vela i hetia in sak in te hi in hmun lei te hi a hlawk kan han ti viau na chu a hlawk chu nawm na meuh mai a bin tam tak maw chu tam tak hi chu a pung viau tur a ret lo sang viau tur hi chuan kum tam tak hi lo kal ve tho a ni mahni lo kan lei kan han ti hi kan han chhut kan han chhut chuanin a lo hla ve diai thin. Chuvang chuanin market a stock market ah pawh ni nga mutual fund ah pawh invest ila. Tlangpuiin a mutual fund ah te phei chuanin equity kum nga chin te phei chu equity tih ngam lutuk ta. Heng ho ah te hi chuanin 12% 16% tih a ni deuh fur ta khatiang ah te chuan kum nga kum ruk ah khan a double daih tho a. Chu in hmun lei a a double a let in tiang kha nia. Chu bakah a thatna chu damlo kan tawh khan kan duh hun hunah khanin pawisa awlsam takin kan chan tir thei ta. Kha kha a bik takin upa lam sum hlawm nei tan hianin ih khatiang lama thil hat lutuk a va kal tawh lo a, financial instrument lama investment hi ching tha kha tia. Tin a dang leh chuan ha HNI ho sum hlawm. Che vel nei thin ho hi sumdawng lian tak tak an awm ta. Entir nan bungraw lakna a ni ta. Kum tawp lamah te kum a tawp hma khanin ih thla thum thla li te kha a nuai sawmli sawmnga a zahnih zathum te kha bungraw lak khawl lehna tur kha an lo ih englo ah te saving account ah te current account te an lo dah awm tawp a lo awm tawp thei a ni. Khatiang ho tan khanin ih tam pui a ni lo a entir nan ih mutual fund ah liquid scheme ah te lo va invest se an lo pawn short term fund hrang hrang ah security treasury bill ah te kha khanin an pawisa awm mai mai khanin ih an vei vahna tur te kha a lo hlawh chhuak ve ang chu chu cash management khanin pawisa kha a pek ve dawn a ni khati kha kha chhungkaw tin hian kha kha engtin nge ni tih ngaihtuahna mi sawi mai ni lovin i financial advisor te a hre mi te rawn peih a hetah khan hei hi nge tha ber ang tih kha i ngaihtuah thin a tha khawp mai. Chu sir khilai a compounding kha han sawi fiah lawk a compounding tih kha. Compounding hi hei in lo hre mai thei tur kan tun min lo haw lo tur a ngai ta i insurance market hian market thiam khawp mai a i a let in a pung thei tin an sawi thin a ni let in a pung thei. Entir nan a let a pun hi ih mathematics lamah chuan statistics ah te chuan han ti ta ila ih kum sawmah han chhut ila chumi hunah chuan a mature hunah cheng nuai khat i dah chuan nuai nga ni ang a let nuai nuai ni ang tih te hi tlangpuiin a lo hla vei diai thin chu chu a lo hla vei diai thin a chuanin khatian advertisement ah khanin check nan a tha deuh a keimahna ka hman chu ih mi thenkhat pawn an hmang a a let a pun theih hun tur kha. Kha kha kum nga lo in ta se, kum nga a let in a pung dawn tih se, kum nga khan sem sawmsarih pahnih han siam che ni la. Rule of 72. Ah, rule of 72 kha. A rate of interest kha a lo hniam duang reng khawp mai pakhat insurance scheme pakhat kha tha deuh mai a awm a hmanah khan ka en tawh a. Kei pawh hi life insurance te chu ka in ka ti tho investment atan hi chuanin kei chuan ka support thuk lutuk lo mahse mahni dawsa zir ania nga tumah kha kan va in dem thei lo a amaherawh chu ih investment a kum 15 let tur ni kha chuan sawm rule of 72 han tih kha chuan fixed deposit pawh kha lo pha lo tlat mai a ni khalai kha nichin a Ngaihtuahna fim tak hmanga thutlukna siam hi tha ka ti a. Chu chu compounding effect bikah hi chuanin entir nan 10% 8 to 11% vel nih chuanin kum sarih kum riat velah kum ruk atanga kum riat inkarah ih a double dawn tiin a ni ta a ni. Chu chu i pawisa kha. Chu chu kum ruk ah lo double ta se nuaih sawm lo dah la nuaih 20 lo nia. Kum ruk dang a lo ni leh khan nuai 40 ni dawn. A compound tawh a let tawh dawn a ni. A zuanin a zuang. Chuan zuanin a zuang dawn a. Chuanin kum ruk dang a lo kal leh kha chu nuai 80 a ni daih tawh ang. Chu chu han chhut ula Nifty return hian an tau la stock market ah hian sangkhat zakua 95 a tanga chhut khanin cheng nuai khat leh singa bawr vel dah kha vaibel chhe hnih chuang a ni daih tawh. Chu compounding effect a nih chu. Chu chu a lian tial tial a base a lian zel a, a pung kha a lian chho zel a ni. Hei Warren Buffett hi kan sawi cham chiah khawvela investor ropui a nia, kan hriat lah rem em a ni ta. Ani pawh hi mi hriat khawp a ni chu kum 50 hnu lam a ni. Chu chu compounding effect a ni. Kum sawm kum 20 naupang te kum 20 leh tih lekah khan a invest tan ta. Kha kha kum 30 chauh kha chuan khi tak a ni tawh mai a ni compounding effect kha a ni ta. Mahse Mizo pa hian khalai tak kha investment han tih hian reilo te hlawk thuai tum hi kan duh nei thin a helai tak hi chu khami reilo te hlawk kan na tur a nih hi chuan awih lo ila tha zawk a ni. Tlai tak khan chuan hlawk an tum khan Mizo pa rilru ah i ngaihdan kum khata double thei tur hi an rilru deuh tlangpui an rilru tlangpui a chu chuan stock market ah pawh brokerage ah te broker te an kal tlang te han hawng ve dih mat te an ti ve a khami emotion khami duhna khan khami itna khan hlawk thut thei kha khawi atangin emaw an data kha lo leak ta tute emaw rawn call vat a ni financial advisor service kan nia option ah future in option ah rawn invest la an han ti chho ta chiah tah khan an lut nge nge thin a ni hei lo chuan day trading ah emaw short term trading ah an lut a kha kha market khan a lo hriatpui tawh bawk si lo a chu chu tlak vak kha a ni a tira phur viau pawh hi kei ka hriat tawh ka thian hnai ah te pawh hi a ni tho a ih min be tha duh mang lo khatiang lamah khan min sawi sawi pui theih mang tawh loh hi an awm thei a ni khalai kha a himah chuanin long term lutuk eh. Lawk thut hi chu a him lo tlangpui ni. A Pathian thu vak lo. Aw topic dangah khan sar han lut leh ta ilang topic pawimawh deuh mai hei pakhat hi kan sawi anga hei stock market hi chu inflation kan beat tumna hi ni ta ti mai ang investment hrim hrim hi chu inflation hi beat kan tum ta a ni inflation chungchang vel kha han sawi la engtiang tak nge inflation hi a pawimawh a engtiang tak nge stock market ah hian bu a lo khuar kan ti dawn a mi engtinge a in lei chin dan a kha han sawi ta lang kha kha hun han hmang leh la. Aw khami ka sawi hma khan nichin khan stock market a invest hi Mizo te tan a him a tha em tih kha min zawt a kha ka chhang han belh lawk duh ka neih chu kan hriat tur chu investment ah hianin SEBI hian dan regulation chak deuh a nei tawh a chu chu demat account kha i va hawng a hei kan Peipung hian an hrilh vek tawh ang che anga hawn dan kha chu a har tawh miah lo online thei vek a. Demat account a i link kha a awm a ni. I bank account in link ang. I bank account i link kal tlang lo khan i pawisa kha a che thei lo hrim hrim. Tuman an laksak thei lo che. Password te i pe ni lo chuan. Chuvang chuan risk awm chu i stock i share lei kha a man a lo tlang hniam kha i risk a nia. Tuten emaw tlan bo san daih ang chi zawng ni lo khanin i Mizo pawh Mizorama i peipunna lampanga risk hi chu bo daih hi risk a tam ang reng a maw. Hetiang kha chu ni lo a, market risk zawk kha a nia. Hei stock eng nge mutual fund investment an an advertise pawh hian a tawp a rang deuh talin Disclaimer an rawn tia, mutual fund investment a subject to market risk an tih kha, a man tla palh kha risk chu ni ta. I kha kha hriat tur nia. Mutual fund ah pawh ni se, i link account atang chauh khan transaction a kal thei a. Nangmah khan i check te i pe a, lo la chhuak ro i ti a, password te i pe ni lo chuan an lo a bo lo a pawisa tak kha chu kha kha hriat tur nia. Risk erawh chu a risk awm kan tih fo hi a tla hniam i capital kha Share man lo pung avanga tla hniam kha ni tih kha kan sawi leh lawk a. Sir kha kan lo pawt chat lawk che kha lai te khan pawimawh deuh chu hei tunlai pawh hian la ni tho ta an la practice tho ta thenkhat hian anmahni demat lo ah eng nge fund manager te demat ah ten lo dah thin ta ni kha lai kha Ka ka fund manager dan dan phal lo a ni ta a khalai te kha. Fund manager khanin a ti tur zawk chu fund manager khan a client te kha an demat kha handle sak zawk tur a ni ta. Power of attorney khanin a handle sak zawk tur nia anmahni a pek chuanin a tlan bosan thei a ni. Chuvang chuanin fund manager kha kan ruai nih chuan advisor kan ruai nih chuan i demat i demat kha a login ID te kha i pe ang. I pe mai anga tianga engtik kawng pawn lo maw lo khawi mah se a pawisa kha chu i account ah tho tho lut dawn a ni. Inflation chungchang kha kan sawi hmain thil dang kan han sawi ta. I inflation kan tih hian thil man pung tihna a ni ta. Chu chu thil man a lo pun hianin kan pawisa hlut zawng kha a lo tla hniam a ni. Ah an ram tel khat Cheng cheng sawmnga ni thin kha cheng za lo nih chuanin cheng sawmnga nei tan chuanin ih tel khat kan lei zo ta lo thin a nia. Chu chu ih a lei thei lo a harsatna ih mi harsa te tan khan a rawn thlak em em a ni. Chutiang bawkin pawisa mak duai khat nuai za pawh nei la inflation kha I thil man punna kha kum khat chhung khan i pawisa kha pawisa fain a mawi lo kawl a, saving deposit pung awm mang lo mawi lo kawl i lo dah ta kha rin account ah te. Kum khat chhung khan 6% in i thil man lo pung ta se. Chuti nih chuanin 6% a pun chuan i pawisa hlutna kha 6% in a tla hniam tihna a nia. Chu chu nuai sawmkaw pali chauh nuai za nei kha nuai sawmkaw pali ang hu chauh i nei ta tihna a ni ta a ni. Chu chu investor chuan a tum tur chu a target hmasa ber tur chu a pawisa hlutna tla hniam tur kha a veng tur a ni. Chu chu kan target hmasa ber a ni ta. I inflation thil man pungah pawh ni se ka pawisa hlutna hi a ngai ang talin ka ni tur a ni tih kha a ni a. India ramah chuan tunah hian 6% vel hi kan inflation awm dan a ni a. Tunah hian ni mek a, 6 5 to 7 inkar velah hian tunlai hian a awm mek a. Chuanin inflation kha kan tehna a ni ang a, inflation aia kan investment atanga return kan hmuh kha a lo sang a nih chuan awle ngai kan aw a ni phawt a ni. Inflation aia sanna chiah kha kan investment a kan hlawhtlinna a ni ta, kan sum peipunna tak peipung kan tih tak chu a ni ta. Chu chu peipung ina a tum kha chu inflation ah pakhat min veng anga ngai kan aw tal tur a ni. Chuan a ai sang kha kan target tur a ni ta. Chuanin Pung sang lutuk, risk sang lutuk ai chuan inflation kan khum a, 4% vel te la kan pun chuanin ih a lo tha viau thei a. Marawh chu sum peipun tak tak sang tak tak thleng duh ni chuan risk nen inflation chung daihah khan. I lak kha an i kan ngam thei ta mah su long term a nih loh kha chuanin fimkhur a ngaiin tih chin khan kan sawi tawh a. Chu chu thil man pung zel hianin inflation eh inflation hianin mipui te hi min nghawng tak meuh a. Investor te pawhin a an chai ber chu inflation a ni lo thei lo a. Inflation rate a san chuanin i an investment capital kha a tla hniam tlat a a hlutna kha khami kha ven khan tum a ni si a market a lo che reng bawk si a inflation ah hian investor zawng zawng hi kan mit hi a fu deuh thup mai a ni chu chu a dang leh chuanin inflation a lo san chuanin i thil man pung laka mi rethei te mipui te ven him hi sorkar mawhphurhna a ni a. Tunah chuan sorkar ni tawh loin RBI hian inflation targeting framework a nei ta. Sorkar nen inremna an siam a. Chu chu kan inflation hi 4% kum khatah 4% a ni tur a ni tih a ni ta a ni. Kum khata 4%, 4 plus 2 and 4 minus 2 a ni ta. Chu chu 2% atanga 6 inkarah 6% inkarah khan inflation hi a awm chuanin kan lungawi ang a. Sorkar RBI khanin aggressive monetary policy kha a ngai lo tih a nia. Mahse 6% a cross kha chuan RBI khanin i inflation ti hniam tur khan hma lak a ngai a ni. Pawisa tam hian thil man a pung thin a ni. Hei fiamthuin an sawi thin a, smuggler te an chet vak hi chuan in man te pawh a to a, buhfai man te engkim kha to mai a ni an ti thin a, khatiang pawisa tam kha a ni an ti ta. Pawisa kha economy system atanga i la let tur khanin RBI khanin hma lak a ngai ta thin a. Hma lakna chu loan kha bank in an pek tlem a ngai ta a ni. Loan in bank an pek tlem tlem tur khan RBI khanin bank rate repo rate te kha a rawn ti sang ta. Repo rate a tih san chuan bank ho khan an sum pawisa fai an zu puk leh chhawnna kha RBI ni sia. An zu pukna kha a lo san chuanin loan an pek chhuah thei kha a lo tlem ta. Chuanin loan la ngam khan lo tlem ta a ni. Loan an pek chhuah thei a tlem pawh a ni lo. Loan an pek chhuah lehna rate kha a hniam thei lo a ni. A rate a lo san na nana chuan loan la ngam an awm ta lo va. Kha kha hei loan lah hi inchhut lo mai thei housing loan te hi 12% vel an lak ah chuan nuai 70 vel an lak chuan kum sawm vel a inrulh rulh chuan invawm hlum meuh kha chuan nuai za 40 dawn kha kan pe daih mai a ni. Chu 12% leh 9% inkar a inthlauh rapthlak dan a kha maw sum lian tham ah chuan. Chuvang chuan RBI atanga zu sum zu pukna rate a san chuan an loan puktu te hnena an rate kha sang a, loan la duh an tlem thin a ni. A lehling zawng chiah chuanin i inflation kha a lo hniam a, 2% bawr vel hnuai lam te a lo ni ta. Khatin chuanin i system ah khanin kan economy khan sum leng vak a tlem lutuk a, sum leng vak kha kan mamawh tawk a chhuah loh chuan hmasawnna awm thei si lo a. RBI khanin repo rate kha rawn ti hniam ve tung a. Chuanin bank khanin ih bank te khanin mipui te hian loan an pek chhuah rate a lo pung a, loan la tur khan intlar sup sup anga sum kha a lo pung leh dawn tihna kha a ni ta. Sum a pun chuanin stock market kha a phur ta sawt a ni. Company khan eh Bank bank interest tlak hniam hunah loan puk ila hma thar ila mai ang hei chu hlawk dawn mahse ila ti rih lo ang tih an lo tih ho kha bank rate a lo tlak hniam kha chuan an ti ve zung zung ta stock market kha a phur ta a ni tah chuan stock market kha share price kha a lo pung chur chur thin a ni chu chu ih inflation hianin ih a kawk tan inflation a san chuan stock market hi a buai dawn tihna a ni a chuanin a chhan chu RBI pawisa leng vel kha tih tawp a tih tlem a tum a pawisa leng vel a tlem chuanin a bik takin fast moving consumer goods te phei chu a nghawng hmasa ta mahse pawisa leng vel kha a ti tam dawn ih a nih kha chuanin ti tam tura RBI in a repo rate a tih hniam erawh kha chuanin ih Sum a leng tam dawn a, company pawhin an puk anga hman la chur chur dawn a, economy kha kan nung vut dawn tihna kha a ni a, chu chu stock market kha a positive zawngin investment kha a nghawng ta. Tin a dang leh chuan US khawn pawimawh ta em em a ni. US ah khuan inflation hi an tla hniam, an keini te chuan an hniam daih tawh a, US a a tlak hniam chuanin US khanin an monetary policy ah khanin an rate kha an Federal Bank ina Federal Reserve ina a pawisa puk chhuah tirna rate a kha a lo cut down thin a. An ni interest rate te khu chu hniam bik em em mai a, 1.5, 1%, 2% te a ni ta. Khulai atanga bank loan puk a, he lama rawn invest kha maw arbitration an ti a, a hlawkna lama va arbitrate kha kha tam ta. Foreign direct investment, foreign institutional investment te kha a rawn lut chur chur mai a ni. Kha khan kan stock market kha rawn drive thin a ni. Chu chu keimahni inflation chauh pawh ni lo, America inflation khuanin nasa takin kan market hi a rawn ti a rawn nghawng ta a. Chu chu ih America khu a pawimawh em em bawk a ni tih kha inflation a awm a nih hi chuanin ih tin a dang leh chuanin. Inflation hi tunah hianin kan tehna chuan economics ah chuan core inflation leh headline inflation awm ta. Headline inflation ah chuanin ih thil zawng zawng item zawng zawng khan rawn cover a, a man punna thil man zawng thil zawng zawng an cover thei chin chin man punna tehna kha a ni ta. Chu chu khatah khanin ih oil oil man leh food price ei leh in man hi ih a tel vek a ni. Headline inflation an ti ta. Hei hi chu a che chak bik lutuk ta chhan chu oil man leh thil ei leh in man hi food inflation hi a chak avangin. Chu chu marawh chu core inflation bik hi kan en deuh thin a ni. Core inflation chu che zen zen lo kho a kha a ni. Che zen zen lo chen hei kawr te pheikhawk te hetiang motor man te khatiang chiu kha chu core inflation ah a kal ta. Khami kha core inflation hi a stable reng a tunlai hian India ramah pawh hian kan a zia khat tawh a. Amaherawhchu chu oil price leh ih food food in food inflation hi a la che reng avang hianin investor te hi thlamuangin thin thin kan la mu hlei thei lo tihna kha a ni ta. Chu chu ih hei mahni lawk tun thaw tan pawh khan thali man a pung hi thali in hriang a thali ah chuan chawhmeh chi hrang hrang kha an eng lo a thali man a pun hi chuan vegetable price hi a pung tihna a ni mai a dawn tihna kha a ni mai a kha khanin keini chu kan han chhiar khan lung kha dek nghal raih mai a ni chuan chu kan sum bawm kha su tlat a ni thil man thil mang pung kha. Khata sir kan sawi ve duh chu nia tun data kha rawn sang vak mai a tawh a Kei chu ka lo chhiar ve danah chuan kha kha ih tuna ih tun hnaia ruah sur mumal lo phai vela ruah sur mumal lo vanga purun ret te buhfai ret te rawn to vanga khatianga eh a factor te zinga rawn awm kha ania a rawn san vak kha maw nia oil te pawh ania tawh Kha kha zirna pakhatah chuanin Rainfall irregular hi kumin ah chuanin La Nina leh El Nino factor vang hian maw event vang hian kan monsoon hi tha ta a ni. An sawi thin chu India hianin an debate reng chu monsoon hi nge nia nga heat heat wave a hi maw kan food inflation nghawng tur hi tih hi a ni ta. Heat wave hi lum lut tuk a kumin ah pawh khan North India chuan ih 50 te rawn cross ta half boil a ni mai a khatiang khan thlai tam tak kha a survive lo a ni. Chu chu supply factor kha a awm ta chu chu hei tunah chuanin a lian khawpin ka hria. A ni maw? A pawimawh khawp mai tlai sawi kha heat wave leh monsoon khawi zawk nge tih khawi zawk nge tih hi debate a ni reng. Chiang takin han khawi ngai dah rit zawk hei ring ring. Tunah hi chuanin heat wave hi chu research argument deuh a ni ta. Met department ina an sawi lawk thei hi chu monsoon in ta an forecast te hi tah chuanin heat wave hi chu a dawn hnaih deuh hlek in an sawi chauh a a eng lo ah hi chuanin kum tir lam atang han forecast vak a awm lo deuh a chuvang chuan met department ina monsoon an forecast hian agriculture thil thar chhuah tur kha a forecast sang ta kan GDP pawh hi a ni vek ta. Kan GDP hi real GDP vek kan kan teh dawn chuan inflation ina a divide a ngai a. Inflation kha an forecast san chuan kan GDP forecast kha a sang thei ta lo a ni. Chu a inkung kaih zo ta vek mai a ni. Stock market hi chu investment hi chu engkim hian a nghawng en tir a. Engkim hian a nghawng a ni. Chuan maw sir tah khan inflation kha 6% i ti ta a ni. Ani chuan bank fixed deposit a kan dah hian kan beat trawk trawk tihna a ni mai lo mi tikhan. Aw, 6.8 vel ni ta SBI hian tunah hianin. Aw. Chu chu kan han la chhuak ta lo tam deuh phei chuanin TDS khan lo ti dawn a. TDS khan lo cut dawn a. Amaherawhchu TDS kha kan hriat tur chu tribal kan nia Mizoramah kan tih chuanin ih income tax te kha return kan file anga a claim leh thei tih kha chu hre ta ila. Chu chu TDS te nen phei kha chuanin kan beat lo lam mai thei a. A kan beat trawk trawk phang a ngai kan awh a chhe chuang lo aw kan pawisa kha marawh chu ih innghah nana hman dawn chuan fixed deposit kha chuanin ih eng lo lo a mahse fixed deposit a neih ve chin hi chu nei ngai a a safe avang khan a risk awm lo vang khan mahse khami pay punna kawngah kha chuanin min pui lutuk lo a fixed deposit ai chuanin government security ah Entir nan Mizoram state sorkar ina a puk ang chi ang ho ah pawh hianin 7% 8% te a lo ni ta. Tin corporate bonds ah hianin 9% lai te triple A rated company te pawh hi 9 te 11 te pawh a awm a. Chu chu khang ho invest khanin kan bid tha zawk kan hneh zawk a chu chu a ni. Chu ai chuanin Ka thil dang dang keimahni va buai vak ai pawh khanin mutual fund management tha tak ah khanin entir nan balance a maw khatiang ah khanin han dah ila hybrid an tih ang chi kha ni maw hybrid ah te khanin ti ila a tha a tha mai a mah chu fix erawh hi chu kan kan portfolio khan engemaw chin chu nei ve chu a tha ve tho mai. Nia bonds i sawi tak ah khan sir ka lo en ve a, i sawi a zarah khan ka lo en la leh pawh. Crisil triple A nei ho pawh kha 10% dawn 9% dawn ang chi te pawh kha India Bulls te pawh khan an nei maw kha kha mahse check ve deuh hlek a ngai kha chu. Triple A nei lo phei kha chu 10% te kha awm a sang ve hlawm lutuk. 16% hei junk bond an tih te phei hi chu hei chhe em em rating ah B B minus vel an pek te hi chu an chhe em em a ni. Engmah rin tlak nan nei lo a. He mite hian rul ve thei dawn mawn le thil hi an ti ve a tia eng lovin a rating agency na an rate an ni ta. Mahse thiam tak i nih chuan kha mite company kha i zu bih fuh thiam riau nih chuan an rawn kang viau ang a. Rate that deuh khanin an rul reng si ang chinga i hlawk viau thei ni. Khatiang fund kha awm reuh nghe nghe a. Risk asset nge niang risk scheme a hi maw mutual fund ah hian a awm ve tlat a ni. First lai chu sir eng lo hi sawi duh chuan an company va hriat chiang a pawimawh. Aw va hriat chian kha chuan ni tho a. Amaherawh chu keini ang tan kha chuan helai a va hriat chian loh kha chuanin i investment na rating agency ho ina an experience tha lutuk S&P te tuna Crisil te phei chu S&P nen an nia tha lutuk ina min lo rate sak sak kha a hman mai khanin triple A A tiam berah double A ni se tawh double A te a B B B plus te pawh double B plus te pawh ila ti vek ta chu chu a rate te pawh lo tha ka ti ang khanin ka tih khan inflation chu a let khan kan bit thei ta kha kha a tha a hi englo angin ih stock market angin capital loss na chance kha a awm lem lo bawk a khatiang ho kha then phei chu secure an tia asset in a backup nghe nghe a maw ang kha a tha khawp mai kan han sawi belh ta teuh a ni chu kha lampang kha bond bond nen stock nen kan sawi teuh mai sawi kan sawi hnem khawp mai a hlawk thlak khawp mai kha mi mipui te pawn an la hriat loh tur kha bonds te kha kan sawi a Nia bonds hi kan sawi zau keimah kan sawi zau mai anga rei loh nan sar khat tui thei bawk sia chuvang chuan hei bonds te pawh hi dmat kan neih chuan dmat chhungah khan a lei theih vek a kha kha dmat kan lo neih chuan heng broker ho hrang hrang hian an nei ve tawh a mahse nei loh te pawh khan awm a mahse lar zual ah hi chuan a awm vek a ni tih kha hemi Stock market a listed an ni tawh hi chuan a lei thei vek a ni tih kha kan sawi duh lawk a ni. Dmat nei lo pawh khanin an rawn auction khanin bank atang hian a thei a. Kan bank hi KYC a PAN card kan neih hi chuanin kan invest thei vek a. Infrastructure RBI infrastructure bond te pawh kan thei vek a. Amaherawh chu dmat nei lo kha chuanin duh hun hunah a hralh thei lo a. Mahse fixed deposit anga a ta mature ni thlenga kan tih dawn nih kha chuan dmat kher lo pawh khanin a tih thei ve tho PAN card base khan. A tawp lam han hnaih tawih la tawh kan sawi hnem tawh bawk a. Mizo te hmakhua thlirin stock market hi ngaihven a hun i ti em? Kha khan sawi zau deuh lah chuan khami karah han duh leh kan rawn sawi ve anga chuan kan duh tawk dawn nia hemi topic bik chu a. Nichina kan sawi tawh ang khanin stock market chauh pawh hi ni lo a, financial Literacy, Finance, pawisa peipunna te, pawisa dah thatna te, a him leh tha te, a kalphung hrim hrim hi kan ngaihven a hun a ni. Chu chu pawisa hlawm kan nei a, fixed deposit a dah hi kan hriat that ber a ni tlangpui ta. Tun chuan le hei thalai tam takin lo awm a, titi pawh puitlingah pawh kan tam an tam an tam tawh a. Amaherawhchu mipui nawlpui hianin scheme tam tak a awm a ni. Tia va dah mawl tawp pawisa fai a kawl em hi chu kan awm tawh lo ang a, bank a dah tawp te tin fixed deposit a dah tawp te fixed deposit ah chuan nichina kan sawi khan eng emaw tawk te chu kan lo dah a ni maithei a thla vengah te eng emaw chin hi sum pei phuna lampang hi kan chet a ngai a ni stock market hi chu khang zawng zawng kha center of gravity ka tih ang deuh khanin stock market performance a innghat a nia tin saving eng nge investment scheme hrang hrang hi a awm a hei post office te ang te hi Kan la explore thui lo mai thei a, Post Office hianin saving scheme hi tam tak a nei a ni. Entir nan National Saving Certificate Scheme te engte hi Government Guarantee a ni ta a ni. Government Guarantee nia 8% te, 9% te nia kum sarih vela a bin a nia. Fixed deposit ang chuan fixed deposit chu ih a bank quarantine ni ta a bank in min pe ngei ngei tur a ni ta sorkar government of India quarantine ni ta chuan post office saving post office branch hrang hrang ah hianin invest theih vek a ni fixed deposit a dah ngawt lo a thla tin a dah chi te RD account te tin a hlawm a va dah chi ang te khang te pawh kha kan va explore a ngai mipui hianin financial literacy in kan in improvement kan nei a ngai a tin a dawt leh chuanin stock market a direct a kan va tih hianin keimahni chuanin hun kan nei lova kan lo manage thiam tawk lo a ni maithei a. Financial advisor tam tak te pawh an awm a, chu chu keimahniin kan tih duh nih chuanin a thiam te advice na te eng emaw kan la ang a, tin risk kan hre chiang ang a, tin thawk leh khat a a vai vai a stock 2 khat a tih loh a 10 20 bawr vela ih risk kan diversify thiam angai a. Mahse kan tan a har mai thei a, chu chu stock market a invest kan duh a, thil ka hre vak lo a nih kha chuanin mutual fund a equity scheme kha lak mai khan kha zawm mai khanin stock market ah kan invest tihna a ni mai a, kha kha keimahni ni lovin mithiam ten mithiam te kal tlangin kan invest a, stock market performance a that khanin keimahni performance kha a rawn tha ve zel tho a, chu chu tin tunlai phei chuanin ih online in thil kan ti thei vek tawh a, KYC kan tia online in kan ti a, ih agent kal tlang kher hi bank te hianin kan bank te pawh hi agent an lo ni ve a, regular a tih dawn chuan bank kal tlangin te an lo ti a, amaherawhchu keimahni in direct in kan bank account atang khanin tih khan direct in kan va invest thei a, direct a kan invest khanin a expense a fee kan chawi kha a lo tlem ve leh hret a, khang te te kha zir chian kha a ngai a, chu chu ih mutual fund scheme hrang hrang te pawh hi kan ngaihtuah a ngai a, stock equity scheme a nih chu stock a kan interest a nih chuan tin stock tak tak a kan ti duh a nih chuanin ih keimahni na kan zir ve deuh a nih loh chuanin ih kan hman loh a keimahni tih kan duh ve si nih chuanin hun rei zawk tur lo than leh company lo than leh hun tur thleng pawh nghak thei tur deuh hlek a investment tih thiam erawh chu ih a ngaiin ka hria a, tin a dang leh chuanin ih fixed income security ho ah hi kan explore a ngai a chin chuan kan han sawi dual a bond kan tih hi bond hi tia thil danglam vak a ni lo a company pawisa va puk tir hi ni mai keimahni company kha pawisa kan va puk tir a letter min issue a kan pawisa an puk avang khan letter ah khanin ih terms and condition chi hrang hrang an ziak a thla tin kum tin kum chan ve dan zelah heti zat hi ka peng cheng a kum chuti zat ah ka rawn a vaiin ka pe let ang che tih te khatiang chi kha an sign a kha ka bond chu ni mai a kha kha ih bank kal tlang ten online pawn a dil thei a subscribe thei a tin ih stock market invest tan demat account kal tlang pawn a thei a tin R_B_I pawh hian ih direct retail in hi kan access thei a tin S_B_I te ah nationalized bank kher lo pawh bank hrang hrang atang hianin ih schedule bank ah te ih a bank kan account neih ho na hi chuan entir nan government ina ih online a kan tih chuan han en ila service ah hian han lut ila ih khami kal tlanga kan invest thei tam tak a awm a infrastructure bond te relief bond te chi hrang hrang a awm a ni kha kha ih bank a tia pawisa kan dah mawl tawp ai chuan khata kan va dah luh leh khanin ih a lo fuh zel a chuanin kan sawi belh lawk ang pakhat insurance policy chungchangah hianin ih kan hriat tur bawk chu life insurance hi chu keimah lo awm lo ta ila ka chhungte kha chirh hrilh hai takin chan hai takin an awm tih kha ngaihtuah ngai a ni life insurance hi kan ngaih pawimawh ngai a mahse life insurance hi chi hnih awm a ni term plan leh endowment awm a ni endowment policy awm ta term plan chu ka thi a ka chhungte tana ih chetsualna ka lo tawh a kut tual lei cham en te mi ang lo te ka lo nei a ka insurance ho tak tak insurance tak tak kha term plan kan ti ta chuanin ih investment hemi endowment hi chu investment atana mi englo insurance policy lak a him ta hei hi chu keimah hianin min haw pawl chu an awm mai thei a hetiang L_I_C life insurance policy lampangah hian endowment hi chu in ti dawn hi chuanin ih endowment ang tho a i ti dawn anih kha chuanin S_I_P la la equity scheme a maw khanin mutual fund ah khanin ih a hlawk zawk ka ring a chu chu ih a expense ratio a fee pawh kha a chawi pawh kha a tlem zawk ang a chu chu hriatthiam a ngai a marawh chu insurance policy pangngai hi chu neih hi chu a tha khawp mai chu chu financial planning luman kha ni mai a tawrh luman kha ni ta tin ih pawisa hi a lawm a kawl teuh teuh saving bank ah te neih teuh teuh hi rei vak lo atan pawh hianin ih kawl teuh teuh chin hi a fuh vak lem lo a him chinah entir nan ih fixed deposit te chu kan hre ta fixed deposit a dah kha tha em em a a pakhatna a nia rei vak lo tur pawh ni se tunlai chuan online a nia kan duh hunah khan kan va la chhuak mai a a pung a tlem a ni mai kan lak chhuah hma leh fixed a nih pawn fixed bakah khanin entir nan ih mutual fund policy kan join chuan online in liquid scheme te awm a ni liquid fund a awm a liquid fund kha fixed deposit rate aiin a rate a tha mah a kha kha i va dah khan capital risk a awm lem lo a security ah khan government security an lo invest a. Capital khan tin a nuai hnih nuai thum in dah chuan cheng zali zanga zahnih khat lek khan lo awm ve khan a tha ve a, pawisa a awm tawp ai kha chuan. Tin overnight fund te pawh awm a, overnight a zan khat lek lek security invest na ania. Khatianga rei vak lo tur pawisa tam tham tak si kawl deuh reng ang chi kha hlauhthawnna avanga aniang ka mamawh thu tang nga tih hlauhthawnna avanga kawl teuh teuh ang chi kha ai kha chuan financial management tha tak neih kha tha khatiang ah khan kan cash management ah khan pawisa tam tak kha ih kan generate ve thei a ni tih kha a tha tin investment reng reng ah hian stock market pawh ni se Tute nge kan car ah tla tih hi hriat tur a ni. Engzat nge an charge tih hi an expense ratio te brokerage an lo charge te chhiah engzat nge awm tih te hi i zir chian a ngai. Hei hi i tin kan invest na tur te hi a thei chin chin ah kan phak ang tawkin bih chiang ve ila a thiam te a hre tur awm te rawn na chang te hria ila kan thil hriat chian lo lutuk a va invest hi chu chin loh pawh a tha viau a, ih thil hriat miah loh a pawisa va dah ringawt en tir a crypto currency ka sawi sel lo vang a amaherawh chu a nih phung hi kan va hre lo em em mai a ni kha kha ka tinga va dah vak te kha ih hei Huxley te chuan an hre mai thei a an pawn an hre mai thei a kei chuanin crypto currency chu block chain a nia tikhan ledger globalized ledger kha a ni mai a ah. Kan va hre thui lo ta a ni. Tunge regulator pawh kan hre ta lo, awm ta lo a. Kan thil hriat chian lo lutuk hi chu a hi chuan va avoid a va tih loh hram hi chu financial management hrisel ah chuanin amaherawh chu hemi chin hi chu risk a phal a, hetlai in ti ve teng tih kan nei nih rawh kha chuan thuhran ni sela. Kha kha ih financial literacy, financial planning ah hi chuanin Mizo hi kan than harh a tha khawp mai. Sir, tlai zawhna ka lo la a tawp nan dan tak. Financial literacy tih hi a, financial literacy kan tlak chhamna chhan leh engti kan tih ang hei hi Mizoram hian. Hei hi kan hnam vang hi ni maithei vai ho hi chu entir nan fakna ah pawhin insurance a tel dawn an ti insurance a ni an ti deuh nghal an beng a ver nghal mai a ni. Mizo pa hi chu khati zawng khan insurance han a tel a nia han tih an market tel in min deng vak lo. Chu chu ih finance ah hianin kan la mature tawk lo. Mumbai vai ho te chu sangkhat zariat sawmsarih panga vel, sangkhat zariat sawmnga velah pawh Dalal Street ah khuan thingbuk hnuaiah khanin an auction loh loh tawh a ni, share kha. Khati hun lai kha chuan engmah kan la ni lo a ni. Tin, financial market penetration a rawn lut chho ve tan a, investment a hlut a that zia kan han hriat ve khanin entir nan scam lian deuh deuh kha lo awm ta, chiahpuam te chi hrang hrang kha lo ni ta. Khatiang khanin min ti thi ve bawk a ni, min ti thi ve a, tin ih kan nitin sawi ti tihna hianin kan sawi tam lo ve bawk a, chu chu a rei tawh lo vang, Pathian zarah ih hma kan sawn anga ih mi hrang hrangin tih hma lakna hei media te pawh kan sawi nasa tawh a, ih kan hma kan sawn ang tih chu ka beisei. Nia, khumi Dalal Street vela NSC bul vela Chaiwala te pawh kan tluk na ang rawh. An ti ti te pawh kan phak na ang. Chutiang vel chu a ni ta a. Aw kha kha kan duh tawk mai dawn mi ni ang tiraw. Kan a ngaihnawm khawp mai a zanin kan topic chu. Tikhan Sir James an informative tawk mai min han tulh a. Keini pawh kan hlawkpui ni pei pung ho pawh tikhan kan hriat belh leh sauh a ni. Podcast leh ah kan inhmu leh theuh dawn nia. Tha ti lai lai.